Chhawntawn mihrang Pasaltha Ralzika Bungkuana Ziaktu Sangtea Renthlei Tlangaupa nangin ka thil fun kha rawn la rawh le. A han tih chuan Tlangaupa chuan puan pawh thler hmanga fel taka tuam thil eng emaw hi a rawn la thuai a. Ralzika leh Zamanga chuan lak an tum lo zet na. Tlang Seilal Saidenga chuan la lo thei lova a nawr zui tak tlat avangin Tlang Seilal thil pek chu an la zui ve ta a. Lalin chu chhuahsanin kawtchhuah lungdawh lam chu an pan zui ve ta a. Kawtchhuah lungdawh an chuan kai mek lai chuan kawtchhuah lungdawh a thingphur tura insiam sa vek a thang zel i lo ding chu an hmu zui nghal thuai a. A hnung zawka kal Zamanga chuan Ralzika chu rawn kal pel phei thuakin lungdawh lamah chuan a chuan kai khalh zui ta nghal a. Thilawm dan chu Ralzika pawhin hrethiamin kawtchhuah lungdawh zawl a han chuang kai ve kher lo chuan a han ding khawtlai deuh a. Zamanga leh Thangzeli chuan zawi sapin eng emaw an sawi sap sap a. Hetih mek lai hian Ralzika chuan Tlangsei Lalpa ina a thil pek chu lo enin khawtlanga mi awm thei leh mi tha te chauhin an nei phak tura an ngaih, mi rethei leh hnuaihnung deuh zawk ina an lo nei ve pawha an awrh chhuah ngam ngai lo, thi hna eng fim kulh mai a han hmuh chuan Ralzika chuan a han en vang vang a, tawngka mai ni lo, a tak takin Tlangsei Lal Saidenga chu an chungah a lawm ve tak zet a ni tih chu Thi hna chuan a ti chiang viau awm e. Thi hna chu a tuamna chuan tuam tha lehin Zamanga hriat phak ngei tur chuan a han khuh zui khak khak a. Zamanga pawhin thil awmzia chu lo hrethiam ve nghal vatin Thangzeli nen chuan inngai tih hriat taka inthlir vang vang chungin Thangzeli chu a hnungchhawn thei ta hram a. An karah nula tlangval kara hmangaihna chi nung tuin a awm a ni tih chu Ralzika pawhin a hriatthiam pui a. Chutih rual erawh chuan an chhungte zawng turin eng chen nge an thang ang a, khawi lam hawiin nge an chhuah leh ang tih pawh a hriat loh avang chuan kal tur tho tho an ni a. Chulaia han muangchan nghal ngawt mai chu a tha a a hriat loh avangin a aw a han thian zui ta kha a ni a. Zamanga pawhin a lo hrethiam a ni tih a lang reng a, mahse a di tleitir tha hniangi chu kalsan a harsa a ti ve hle a niang. Vawi thum zet chu a hawi kir leh hial a. Thangzeli pawhin a nunna chhantu leh a thinlung luah chhunzawmtu Zamanga te kal liam tur chu mittui parawl teuh a thlirin a kut a vai zui lap lap a. Zamanga pawh chuan lo vai let ve in lungdawh mual dung chu hmar lam hawi zawngin an zawh liam zui ta a. Chhimchhawng lamah an chhungte zawngin Tlangsei khua thleng an kal tawh a. Chu lamah an va hmu ta si lo a nih chuan hmar tlang dung lamah an kai a ni ang tih ringin hmar lam hawiin an ar kawh chhuah ve leh ta tawp mai kha a ni a. An chhungte pemna khua Sialsi khua chu va chuang chhuak thei tak ang mawle. Chumi ni nileng chuan ngawpui chhungah kalin Zamanga chu a lung a leng deuh pawh a ni mahna, a tawng tui tam lo khawp mai a. Chutia a thianpain tawng zai a chhah lem lo avang chuan Ralzika pawh a ngawi zui ve vang vang mai bawk a. Nitla van vuaia an kal hnu chuan Ralzika chuan, Tum bik leh tin zawn bik khua kan nei lem lo bawk a, tin khawi khua ah nge kan chuan kai ang a, eng chen a hla nge pawh kan la hre bawk si lo. Chuvang chuan helai hmunah hian chawl phawt mai ang, a han tih chuan Zamanga pawhin a lu a lo bu ve nghat nghat a. Chulai hmun luite ko zawl tuihul si ah chuan riak turin an inruahman zui ta a. A tuk zing var ṭianah hmar phei tlang dung lam hawi chuan an kal zui leh ta a. Ram chin hresa a kal zawng ni se tunah an zawh lai tlang dung chu an zawh ngar ngar a nih chuan hmanhmawh vut vut lem lo a an kal zel pawhin tun atanga ni thum vel zen zawn an kal hnuah chuan Sialsih tlang an chuang kai ang a, chutah chuan an chhungte pawh an va hmu tawh mai tur hi a ni a. Mahse, an hma lamah eng khua nge awm a? Eng chen nge kal la ngai tih pawh hre lo chuan hmar tlang dung lam chu an rin zawh mial mial a. Ni hnih zet ram hnuaia an kal leh hnuah pawh khawi khua mah an la chuang kai lo. Zamanga tan lek phei chuan beidawng a kir leh mai pawh a chak awm rum rum tawh hial awm e. A chhan pawh a lungdi thang zeli nen an kar a hla tial tial zel chu a ni mai si a. Eng chen nge an la kal zel dawn tih lah chu hriat a ni bawk si lo. Chutih rualin an chhungte chu zawn hmuh ngei a ngai bawk si a. Rilru inkawl kalh zet chuan ngawi rengin hma lam panin a kal ve zel tho a. Buanmual khua atanga lalin a um chhuah hnuah khua nei ve leh tawhin lal rilru zau tak leh a rorelna hnuaia awm nuam tak mai Sialsih lal Lalhleia khuaah lungmuang takin hmalam hun an thlir ang chu tihnak a laiin Pu Pianghleia leh Pu Lianzinga te beisei leh rin ang chuan thil a kal tluang hauh lo. Vanduaina leh manganna te chuan a la um zui zel a ni ange tih mai turin an rilru a riak reng an faten Sialsih khawhawi zawnga ke an rawn pen tan atanga ni hnihna ah chiah khan Sialsih khua in an la tawn ngai reng reng loh thil an tawng ta tlat mai. Sawi tawh angin Lalsanghleia hi Lal rilru tluang tak niin a Sialsih khaw thenawmte nen pawh thu buai hla buai an nei ngai hauh lo va. Chuti a hnehin an khaw thenawm Pangkawn khua te leh an khaw thlang lam ni hnih leh chawhma kal vela hla a awm Rangpui khaw lal te nen pawh inlaichinna tha tak neiin Sechhun khuang chawihniah pawh an inlam tawn zak zak thin kha a ni a. Pangkawn khua bik phei chu Rangpui khua te aiin an kar a thui lo zawk a, intlawh pawh fovin an khaw tlangval te pawh an inhre pawh ṭhim ṭhem hlawm kha a ni a. Chu tak chu Pangkawn ho hian remchangah hmangin an khaw kara inhriat thiam lohna leh thu inbah fuh loh awm lem lo nia Sialsih lamin an ngaih laiin chhunlawnah Sialsih khua chu Pangkawn val rual ten rawn lut thutin Sialsih khaw inring lo lai chu awlsam takin an rawn luh chhuah ta mai a. An lal leh upa zawng zawng bakah Sialsih khaw mipui zawng zawng te chu Lalmual lamah khalh khawm vekin silai leh chempui nen an vau bet a. Sialsih khaw mipui leh an lal leh upa te an kutah an awm miau avangin Sialsih khaw pasaltha leh tlangval te tan pawh chet han thawh vak ngaihna awm hek lo le. Pangkawn ho phut angin Sialsih tlangval te chu an khaw mipui leh an lal leh upa te an him theihna turin Pangkawn ho kutah an inpe ta ringawt a. He thil rawn in irh chhuah dan chu hetiang hi a ni a, kum kal ta khuangchawi thla a thil thleng daih tawh kha a ni a. Pangkawn lal Vungkhupa zau dawhin a khaw thenawm Sialsih khua te hi a sawm a. Sialsih tlangval te pawh thahnem tak Pangkawn khuaah chuan lal Vungkhupa zau dawh chhim tur hian an kal nghe nghe a. Chumi tum chuan Sialsih khaw khuang beng thiam leh hla hril thiam zet mai. Ani hi zawng zankhua a sak daih hla thar rua tham loh hlir a chhak chhuak thei reng e, an ti khawpah hla phu awlsam Thangdela pawh a kal tel ve a, Pangkawn khuaah hian Thangdela ang deuh chiah a hla phuah thiam. Thawhlim hlawt pawh a hla thar rua tham loh a paipawn reng e, an ti khawp a hla phu awlsam ve bawk. Vawmbuk i pa a awm ve bawk a. Chutia khawkhat hla phuah thiam ve ve Zawlbuka an intawng fuh ta chu tlangval hoin an cho phur a, hla hmangin an inchhal fiam tir ta a. A khaw neitu zawk Vawmbuki pa chuan, Sangah Sanglua a awm nem le. Pangpui zo nem thuam laiah Thanlai rivung par tlanin lo lawi e. Sipui naufa zawng Lallai Sanghlei run zauah nau ang in nuar em ni? Chhun rawl tawng lo iangin a han ti zui hlarh hlarh mai a. A hla thu awmzia chu, Pangkawn khaw tan hian Sanglua a awm thei hleinem maw le? Lal ropui vungkhupa lalna par tlanin sipui ho pawh in rawn chuan kai hi. In lal sang hle a runah nau rilṭam ei tur nei lo ang maiin in puarna khawp in hmu lo em ni? Tihna a ni ber ang chu. Fiamthu a inphuaelna hla a ni bawk a. Chutia Vawmbuki pain hla a han chham zo chu Pangkawn tlangval te chuan lo sakpuiin Zawlbuk chhuatah chuan an lam zui dar dar mai a. An thut hmun lam an pan leh hnuah chuan Thangdela chuan Vawmbuki pa phuaelna hla chu rawn chhang vein, Kai aw, keimah sipui val, Pangpui zar zawng ka chhem tliak dawn e. Rawn ti hmasa te te in a sang vai vai rivung sawi lai a. A thang he hu thang mawi zel Sawtlang Sihvang khawpui a thlen hma zawng. Tah chuan thanlai dangtu Sanghlei ngur hluana a leng an ti leng zawng khuma a rawn ti ve ta a. Lalvungkhupa hi zawng a hming chu a thang ngei e, a hming pawh a thang mawi ngei alawm. Mahse Sialsih tlang a rawn thlen meuh zawngin Lalsanghleia hming thatna hian a hming than vena te chu a lo khum vek a, a thang thui zel tur pawh a lo dang vek a ni tihna a ni awm e. A thluksak a nuamin lampui a rem nasa mai si a, chutia Thangdel an hla a rawn cham chhuah rual rual chuan Sialsih valte chuan lam an thai zui ve ta a. Thangdela leh Vawmbuki pa te inphuah el tawnna hla hian Pangkawn Lal Vungkhupa beng a thleng ta tlat mai si a. Chu chuan Lal Vungkhupa beng a luh zui a, a thinlungah a riak zui ta tlat mai si a, tun dinhmun hi an thlen phah chu a ni ta der mai. Pangkawn ho chuan Sialsih Lal leh upa te bakah an khaw tlangval leh pa ho zinga an duh duh chu an kawk nghauh nghauh a. An vanduaina tikal tluang zualtu ni turin Pu Pianghleh leh Pu Lianzinga pawh an tel ve a. Sialsih tlangval awm khauh zual leh pasal tha tia chhal chin zawng zawng chu Pangkawn ho hian an dah hrang vek a. Pavalai ho zingah pawh thahrui la nei deuh awm te chu an khawm kim dap bawk. Chung an mi hruai hran te chu Pangkawn khaw lam panin an chhuahpui zui ta hmiah a. Sialsih khua an chhuahsan hma chuan Pangkawn pasal tha Satruaia chuan, Heng inlal leh inkhawmi leh sa te hi nungdama inla hmu duh a nih ngai chuan silai fung nga leh sial sawmin rawn tlan ang che u. A nih loh chuan Pangkawn khaw chhuahsanin an lo kir leh tawh ngai lovang. Tiin Sialsih mipuite chu a chah let zet a. Sialsih khua chu an chhuahsan zui ta a. Sialsih khaw chhunga silai awm zawng zawng an man fai vek a. Chung baka silai fung nga dang neih leh chu Sialsih khaw mipuite tan chuan van a rah ang chauha thil neih harsa a ni dawn tih a chiang reng mai. An lal leh upate bakah an khaw pasal tha leh pavalai tam tak Pangkawn hovin an khaw lama an chham liam duah duah mai chu tih theih engmah nei lovin an thlir liam vawng vawng ringawt mai a. An khaw pasal tha leh tlangval awm khauh zual te Pangkawn lamin an man kim dap avangin Pangkawn khaw laka han er let leh turin theihna an nei dawn lo tih lah a chiang a. Khaw inhnaih tak leh intlawh pawh fo an nih avangin Pangkawn tlangval te lahin an tana hnawksak thei leh chet rawn thawh thei chin tur lah chu an thur chhuak nalh nalh mai kha a ni a. Tuna khaw chhunga la awm tlangval te chu bel val val a val ve satliah tlangval tia chhal ngai ve si. Hnem hnanna awm lem si lo te chauh an nih tawh avangin Sialsih khaw dinhmun chu duhawm lo tak a ni. Sialsih khaw kawt chhuah lungdawh atanga an liam dawn lai chuan Pangkawn pasaltha Satruaia chuan Vawmbuki pa leh Thangdela hla a an inphuah el tum a, Thangdela hla han chham chhuah ngei mai kha sa in a sang vai vai rivung sawi laia a thang he hu thang mawi zel Sawtlang Sihvang khawpui a thlen hma zawng, tah chuan thanlai dangtu Sanghlei ngur hluana a leng an ti, leng zawng khuma tiin tial tih hriat zetin ring fahran hian a han sa lung lung a. Sanghlei a nge nge zawng a lo ropui mang teh e. Pangkawn Lalsutpui belin i la thu tung lur dawn nia, a han ti zui leh ngat a. Sialsih Lalsanghleia chuan Satruaia chu melh ding ngatin, Satruai, engtikah emaw chuan zangkhua a la bung bu mawlh ang. Thian tha leh unau tiin kan chhal che u a, verther takin chet in rawn thawh a, kan rin lo lamah min rawn luh chhuah a, tiang hian chet in thawh zui a, inring leh inring, mipa leh mipa inhmachhawn ni ngat ila chuan ka khaw tlangval te hian an sat tlu fai phiar ang che u. Thinrim sehchilh nak hian a han ti a. Satruaia lah chuan eng he hu ah ngai duh hauh lovin, Tunah chuan kan sal mai in ni. Tha tak khan kal mai mai la, nungdam in i chhuak a ni mai. I tawng tam viau chuan i dul kaw phawr khawp hian ka kap ang che, kal rawh, tih pahin a silai ngul chuan Lalsanghleia dulah chuan a han nawr nawk a. Lalsanghleia chu a pai nawk mai nghe nghe a. Tunah chuan Pangkawn tlangval te hi a fawng vuantu an ni rih miau a, Sialsih lal leh a khawmi leh sa te tan tih theih a awm lo. Pangkawn lam pan chuan an inchhawm kawi ta duah duah a. Pangkawn tlangval te chuan kar cheh vekin an kut an hnung khirh vek bakah an kawng bawrah a inzawm patin ramhrui hmangin an thlung vek si a. Tu emaw lo tlan chhuah tum pawh awm se, an vaiah an chet vek a ngaih dawn avangin tlan chhuah han tum buang bar chi ni pawhin a lang lo. Sialsih lal leh upa te bakah tlangval rual te chhawm kawi duah duah chunga pangkawn val ten pangkawn khawkawt chhuah lungdawh an rawn chuang kai chu an thawm a tha ham ham kher mai. Silai kap dur dur chungin an haw haw luih luih a, milu hawn an ni lem lo bawk a, kawt chhuah lungdawh ah pawh chawl khawmuang hran lovin khawchhung an lut zui ta a. Kawtchhuah lungdawh an han chuan kai chiah atang khan Pangkawn val te kut chu a za ta deuh sawt pawh a ni mahna. Nge ni, Pangkawn mipuite mit hmuhah an khua aia sanga inchhal Sialsih ho chu an hnuai a awm an nih zia lantir an tum zawk ni. Sialsih ho chu talhfiakin an vaw phei zawt zawt tawh mai. Khaw chhungah chuan serual khalh takin an khalh lut nguah nguah a, an hma zawna awm fuh apiang chu an vawri thuai thuai zel hi a ni ber tawh a. Lalsanghleia pawhin dimdawi a hlawh bik chuang hauh lo. Chutia Sialsih ho rawn khalh tak maia an khaw tlangval ten an rawn khalh lut duah duah mai an han hmuh chuan Pangkawn ho chuan an lo au el dur dur a, za em em a lo nuih bawk bawk tawk lah bo lo. Sialsih ho kut hnung khira khawchhung rawn lut mek te chu sek thar lam nem tha hleih hlawih ah lo vawm tawk lah bo lo. Tuichhe ui a lo theh thawt thawt tu te pawh chu Pangkawn tlangval te chuan khap an tum der lo. Khap a hneihin an mahni chu an insaseng deuh a, Pangkawn mipuiin duh tawk a kut an thlak theihna turin hmun awl an siam sak a ni ber mai a. Pangkawn mipuiin duh tawk a chet an rawn thawh hnuah zawng Sialsih mi leh sa te taksa hmui hmai velah chuan se ek a kai ten tun tawh a, an ui thang hiam huam tawh mai bawk. Sialsih mi leh sa te chan chuan mai an chan pawh a tluk ta meuh lo zawng a ni e. Sialsih mi leh sa te Lalmuala an rawn khalh luh nguah nguah lai chuan Lalvungkhupa chu hmaithal huanga a luhka tlangsanga rawn ding chhuakin Pangkawn Lalvungkhupa aia chungnung nia a khaw mipuiten an chhal. Lalsanghleia chu rin ang he hu a va ni si lo ve. Ka sial kai takin in rawn kai deuh duah duah mai a ni maw? Tiin a khaw tlangval te lam chu nui then sung chungin a han melh kual a. Pangkawn pasaltha Satruaia chuan an lalpa lawmna a siam a ni tih a inhre chiang bawk a. Hmaithal hehhaw a an lalpa chu en hain Lalpa, Sialsih ho chu an insawi anga ropui zawng an lo ni lem lo ve. Hei, Lalmualah kan rawn kai lut duah duah mai a nih hi. Hawi valh valh chung hian a han ti leh a. Lalvungkhupa chuan, Eng nge ni kha, Sialsih ho hla kha? Tah chuan thanlai dangtu Sanghlei ngur hluana a leng an ti, leng zawng khuma an ti em ni kha? Sanghlei, Ka than lai hi i dang meuh emaw chu? En rawh hei tunah zawng ka lal insut pui belin ka thlun dawn khawp mai che hi maw? A han ti zui leh ngat a. Thangdela hla thar ruah tham loh han chhak chhuah khan nghawng a nei lian chho ta hle mai zawng a nih hi. Pazai dam leh mi hriat thiam nangah a khaw mipuiten an ngaihsan leh an ngainat em em Lalsanghleia mi ze dam dup phena luhlulna leh rilru pau khauh zet mai chu cho chhuahin a awm ta. Dinhmun chhe zawk a ding leh a chan chau zawk ni mah se, hlauhna leh zamna chhe te mah a nei lo a ni tih hriat zet hian Lalvungkhupa chu a en ding ngat a. Vungkhup, hei hi lo ngaithla teh khai. Tih pahin a sang vai vai rivung sawi laia a thang he hu thang mawi zel. Saw tlang sih vang khawpui a thlen hma zawng tah chuan than lai dangtu sang hlei ngur hluana a leng an ti leng zawng khuma tih hla ngei mai chu hmaih then nei miah lovin ring leng lawng hian a han cham a. Chumi hnuah chuan amah ngei chuan a han sa zui liah liah mai a. Chutia an lalpa berin Lalvungkhupa a hlauh lo zia an han hmuh chuan Sialsih tlangval te chuan an lalpa chu lo zawm ve vatin tah chuan thanlai dangtu Sanghlei ngur hluana a leng an ti leng zawng khuma tiin an zai ta dual dual mai a. Lalvungkhupa thinrim chu a meng tal tup tawh mai a. Ring fiak that hian an ka kha hup sak rawh u, a rawn ti vin tuar a. Chumi rual chuan Pangkawn tlangval te chuan tal fiakin Sialsih mi leh sa te chu an han hlap zui tak tak mai a le. Kut hnung khir a awm chet pawh che hlei thei lo, Sialsih mi leh sa te tan chuan Zai chhunzawm zel thei a ni bik hauh lo. Pangkawn tlangval te chuan an dim lo nasa mai si a. Theihtawp tak meuhin an hnungzang leh an taksa lang laia ri fiak thuai thuai khawpin an rawn hlap zawt zawt tawh mai si a. Sialsih val ten a tuar chu. Lei a tlu hal hal tawk pawh an awm nawk a. Pu Pianghleia erawh mi sehhel tak a nih zia lo langin Pangkawn tlangval te chuan dimdawina tel hauh lovin hlap zawt zawt mah se vawi khat mah a ṭe pawh a ṭe chhin eih lo va. Na erawh a ti a ni tih hai rual lovin a hmai chu a inhum ruhna lamah a sen ṭal mai a. Thawm erawh vawi khat mah a chhuah hauh lo thung. Sialsih valte an reh zui tak duak hnuah chuan Lalvungkhupa chuan, Khaile, kha Sialsih lal kha ka sutpuiah sawn va thlung bet ula, midang zawng chu Zawlbuk kawt zawlah khuan zuk phuar hlawm vek ula, veng bawk ang che u. Lalmualah zawng awm suh se, an rim a chhia. Chawi lai te reu reuin an rim kan hre palh ang e. An lalpa erawh hi zawng ka in lamah awm rih sela, tlanna sum kan phut ang kha. Tun atanga ni sarih chhunga kan dawng lo a nih chuan an vai hian an lu kan la vek dawn nia, a ti bul zui ngut a. Inchhung lamah chuan a lut zui ta a. Sialsih Lalsanghleia pawh chu lal inah chuan hruai lut zui ve nghalin Pangkawn Lalsutpuiah ngei chuan uithlun takin an thlung zui ta a. Chu chuan Lalvungkhupa chu a ti hlim a ni chek ang chu. A tap kawmah thu pir vuiin a nui suk suk reng a. A vaibel pak khuk luai luai pah chuan, Khawkhat lal theuh theuh kan in ropui hlei deuh zawng a nih hi. Pangkawn lal sut pui mawia i han thu thei hrim hrim te pawh kha lawmawm lamah ngai teh khai. Pangkawn lal in pawh la dai pha hauh lo hi an tam a nia. Elsen zeta a han tih leh pawhin Lalsanghleia chuan tawngkam khat maiin a chhang lo. Pangkawn khua hi nungdama a chhuahsan thei a nih ngat chuan phuba la ngei turin a rilru a siam nghet nghal hmiah a. Mahse Pangkawn khua atang hian engtin nge an chhuah thei tak ang le? Chuti lam hawi zawnga rilru han hman ngawt pawhin rilruin ar bo a zawng nghal der mai chu a ni si a. Tlangsei khua an chhuahsan atanga ni ngahnaah chuan Ralzika te thian dun chu khawi khua nge tih pawh an la hriat ngai lo, kawtchhuah lungdawhah an chuang kai hlawl mai a. An hma awkhawm chu khawi khua nge tih an hriat loh avangin khawi lo kal haw lam leh feh haw chinchang han zawhfiah tur Tawn fuh tur te an awm takin tiin kawtchhuah lungdawhah chuan an han nghak zui vang vang a. Mahse mihring thawm thang va reng reng hriat tur a awm lo. Chu khawdai vel chu a reh duk mai hian a hriat a. Ralzika chuan, Manga, mihring tawn fuh tur an vang em mai. Khawchhung lamah lut phawt mai ang. A tih takah chuan Zamanga pawhin engmah sawi nawi zui lovin khawchhung lam pan chuan an inzui lut ta a. Khawchhung an han dai luh hnuah pawh mihring thawm thangva hriat tur a vang khawp mai. Tual laiah pawh naupang infiam leh tual chai tak ngial han tawn fuh tur pawh an vang khawp mai. Mualdung zawl zam tha laiah lal in a ni tih hai rual lova ding lurh lam pan chuan an kal zui ta a. Thui pawh an la kal hman hmain Nuchang aw hian, Manga, Zamang, ka fapa, Zamang a i ni em? Tia rawn au lauh lauh thawm an hre zui ta a. An hma lam hlam li nga vela hla, in sak thar kawt zawl a pawnpui lo seng mek tu Zamanga nu chuan a pawnpui seng lai a pawm mek pawh chu ngaihtuah chang tawh lovin leiah a theh thla nawlh a. Zamanga lam pan chuan a rawn tlan phei nghal dawr dawr a. Zamanga chu a rawn kuah zui nghal chuk chuk a. Zamanga pawh chutia a nu a han hmu thut mai chuan a lung no chin a thleng pha lek lek a ni tih hriat tak mai hian, Ka nu, in lo dam a maw? a han ti lawi deuh rat a. Zamanga nu phei chu hmeichhe awm nem zawk tih takah a tap zui hawm hawm a. Hetih lai hian an kal pelh tawh lam in sak thar atang chuan nu pakhat a rawn tlan chhuak ve mek bawk a. Ralzika chu a hnung lam atangin a rawn kuah zui ve nghal thlawp a, Taite, i dam tha a maw? I thi tawh emaw kan lo ti hial zawk asin. Dam taka kan inhmu leh chu a va lawmawm em? Lungchhe tah aw teuh hian a rawn ti a. Ralzika pawhin a nu chu a lo kuah let ve mai a. Mahse ani zawng an thil tawn mek chuan a hnuk hnaih zawngin a thawk ve tlat lo va, a hnuk pawh a ulh ve reng reng lo. Chu zawng ai chuan buan mual lal Saithang renga rorel dan leh an chhungkaw chunga a thil tih leh a rorel dan chuan a thin a khei nawn leh zar tawh mai. A nu chu tha takin a lo kuah let ve na, a thinlungah chuan phuba lak chakna hlirin a khat mup mup a ni ber mai. Zamanga chuan, Ka nu, khawiah nge ka pa hi a awm a? Tia a han zawh chuan Zamanga nu chuan thil awm dan zawng zawng chu a hrilh fai ta vek a. Pangkawn hoin an rawn run thut dan te. A pa Lianzinga leh Ralzika pa Pianghlea pawh man zinga an tel thu chu a sawi zui ta zung zung a. Harsatna leh buaina hlirin an chhungkaw hnih a han um zui zel mai chu Ralzika chuan a hrethiam thei meuh lo zawng a ni e. Buanmual lal Saithang rengan an hmelma te kutah a hlan a, an chhungte lah khua atanga hnawh chhuah an ni a. Lengtlang ho lak atanga an tlan chhuah hnuah an chhungte zawngin tlangsei khaw lam lam te an han chuangkai ta dah a. Chuta tangin tunah Sialsih khua an chuangkai a, an chhungte nen an inhmu ta cheng a, harsatna bawkin a lo hmuak leh nghal zat mai chuan a thin a tirim ur tawh mai a. Bung nghet ngawt hian Pangkawn khaw lamah chuan kan kal ang. Buaina leh harsatna te hian min duh deuh bik a nih dawn hi. Chuti taka keini chhungkua min han um zui zel mai zawng a hriatthiam a har ta deuh e. Eng harsatna pawh lo thleng ang hmiang. A buh chil ngatin chil salh salh mai teh ang aw. A ti chang zui ta fak mai a. An chhungte tawngkam atangin Sialsih Lalnuin Lal in lama lu a lum rih tih an hriat avangin Lal in lama chuan kai hmasak phawt chu a tha a hriain Tlangsei Lal in lawmman atan a thil pek chu an chhungte kuta an hlan hnuin Sialsih khuaah an in tharah pawh chuang kai hmasa lo chuan Sialsih Lal in lam chu an pan zui ta a. An hun tawn mekin a zir lo bawk a, Lal ina mikhual tlangval hmelhriat ngai pawh ni hlei lo. Silai pu vu chunga rawn chuang kai mek te chu Sialsih Lalnu, Chawnglaii chuan a hlau deuh a ni tih a mitmeng atangin a hriat reng mai a. An ina lo chuang kai mek te pawh chu chhawn mai nachang pawh a lo hre mang lo va. Zamanga zawk chuan, Lalnu, hlauhawm kan ni lo ve. Kan hnungliam ta maia inkhua a lo pem lut. Pianghleia leh Lianzinga fapa te kan ni e. Tunah hian Sialsih lal leh a mi leh sa te lam turin Pangkawn lam panin kan kal dawn a. Chu chu lal inah kan rawn chuan kaipui hmasa a nih hi. A han tih chuan mak a ti a ni tih hai rual lo hian Lalnu Chawnglaii chuan an ina lo chuangkai tlangval pahnihte chu a entawn sek a. An mitmeng leh an chet phungah an thusawi lah chu an ti mai mai hauh lo va ni tih a lang reng mai a. Lalnu Chawnglaii chuan, Vala te u, ka hriat ngai mi zawngin ni hauh lo mai. Tiin chung khualval pahnihte thusawi chu a la ring ngam zan lo va ni tih hriat takin a han ti muang ban leh char a. Zamanga bawk chuan, Lalnu, keini hi chhan tha tak avangin kan chhungte rualin inkhua hi kan rawn chuangkai ve thei lo va. Tunah hian Pangkawn ho kutah kan pate ve ve an tang tel ve a. Sialsih Lalpa ber Pangkawn ho hian an man tel tih kan hria a. Tuna lal in luah lumtu i neih angin i phalna kan rawn dil a ni ber e. A han ti leh takah chuan Lalnu Chawnglaii chuan, Chuti na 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 zawng va kal mawlh teh u. Ka pasal leh kan khaw upa te, kan khaw tlangval, in pa te leh midang pawh telin himdam takin rawn hruai chhuak vek ang che u, a ti zui ve ta a. Ralzika te thian dun pawh lal inah chuan khawtlai rei lovin an in lam panin an let ve leh thuai a. Kawng laka inhnawh puarna tur awm ang ang te an lam khawm zung zung a. An chhungte nen chuan inhmu tawh mah se zanriah vawi khat em pawh kil ho hman lovin an hun tawn mekin a zir lo em kher bawk a, Pangkawn khaw lam pan chuan an chhuahsan zui leh ta a. Sialsih leh Pangkawn khua hi khaw inhnaih ang reng fe mai an ni a, a karah ni khat em pawh thang ngai lovin. Tukṭhuan eikham a chhuahin zanriah chhum hun hma deuha chuan kai hman phak tawk vel leka hla a ni bawk a. Zankhua an kal vang vang a nih chuan khawvar ar khuan hma zawngin Pangkawn khua chu an chuang kai hman ngeiin a rinawm e. Pangkawn khaw lamah thung chuan Sialsih upa ho leh Sialsih mi leh sa an man te chu Lalmualah an thut tir nghuk a. An kut an hma lamah phuar belh bawm sak vek an ni a, an ke pawh phuar vek a ni. Chu mai a la ni lo va, Pangkawn tlangval te chuan Lalmual chu mi 20 dawnin an vil reng a, Sialsih tlangval te chuan tlan chhuah pawh lo tum teh reng se, hmanrua engmah hum tur nei lo an nih avangin mi 20 chuang hriam keng sa te chuan an um zui ngei dawn a. Tlan chhuah tuma chet thaw chu thihna amah ni ring rawlh luih ang chauh a ni dawn tih a chiang sa reng mai. Pangkawn tlangval te lah chuan tal chhuah tum an awm leh awm loh te, an phuarna lo nghet lo te a awm em tih finfiahin meichher nen an rawn fang sek a. An meichher ken te lah chu an keng fimkhur tha duh mang lo leh nghal a. Sialsih mi leh sa te hliau thei ngei tur chuan an han lek lui ngat a. Kut leh ke phuar vek an nih avangin duh angin insaseng thei hlawm hek lo. An meichher alh chuan Sialsih tlangval te chu a hliau thawi thuak thuak a. An sam kang hmui ta rum rum leh meilingin a tlak fuh avanga thei leh thei lo a lo tawlhsawn ṭawk ṭawk te. Pangkawn ho meichherin a hliau fuh lohna atana mawng tawlh a lo tawlhsawn ve ṭawk ṭawk te chu Pangkawn tlangval te chuan nawr zuiin Tlangval eng emaw zat chu meichhera an nawr zuina avangin an taksa khawi khawi emaw lai chu a durh puar pep pup hlawm tawh a. Thinrim hachang thialin han inseh ruh viau thin mah se, tun dinhmunah chuan tih theih engmah nei hlawm hek lo le. Awmhmuna thinrim taka lo inseh ruh leh ngat ngat thin bak chu Sialsih pasal tha te pawhin tih theih an nei bik si lo. An dinhmun chhe lutuk chuan an pasal tha te lung lam lam te pawh a ti chhe deuh thei hial niin a lang. Zan a rei tial tial a, zanlai ar a khuan mek lai pawh chuan Pangkawn tlangval te chu an inthlah dah chuang hauh lo. Vengtu inthlakin Baichhuan vil takin Sialsih tlangval te chu an vil chawt a. Hun remchang pek tum hauh lo an ni bawk a, chutiang taka uluka an thut chilh chawt avang chuan Sialsih tlangvalte tan tlan chhuah theih inbeisei chi niin a lang lo bawk a. Tumah chutiang lam rilru pu pawh an awm lo aniang, an thu ngawi nghuai a. Muhil thei erawh an vang pharh mai thung. Zing lam boruak vawt zawkin Pangkawn khawchhung chu a rawn tuam zui ta a. Zan tir atanga Lalmual chara thu ngawt mai kha an ni bawk a, Sialsih mi leh sa vawt tuar thei lo deuh te chu an khur hlak hlak tawh mai hlawm a, khuan hmasa ar pawh an khuang dawn hnai tawhin a rinawm e. Nisa leh ruah sur, nipui leh thlasik, fur leh favang hun pal tlangin lo lama thlai ten rah an chhuah thin ang hian mihring nuna hun chi hrang hrang kan pal tlang te hian min chher hriam thin a. Harsatna paltlang tam apiang an chhel a, an tum a ruh a. An paltlang harsatna in a tat hriam ang hian a aia hrehawm leh rilru nat thlak a awm dawn chuang em ni tih tur khawpa hun hrehawm paltlang tawh Ralzika leh Zamanga pawh an hun tawn ten an chher hriam leh zual tawh hle a ni tih hriat takin chawlh hahdamna hun tak ngial pawh nei lovin Pangkawn khua rawn pan mah se Pangkawn dai an rawn chuan kai hnuah pawh chuan chau awm leh han nguai deuh awm pawhin an lang lo hrim hrim mai. Ralzika chuan hma rawn hruai zelin lungdawh mual pangper lam atang chuan Pangkawn khawkulh chu an rawn hnaihchilh zui ve ta nghal a. Kulh lan theihna atang chuan a theih ang anga khawchhung lam chu han thlekin Kulh kawngka lama ral ven bukah chuan mi an awm ngei a ni tih hai rual lovin vaibel an zuk en leh va va thin chu an hmu thei a. Hmun dangah erawh ral veng an awm lo niin a lang. Ralzika chuan zawi sap hian, Zamang, nangin ka silai leh fungki leh i silai hi keng la, kulh hma lam saw pan ang che. Kulh chhungah hian luh ka lo tum dawn a, kulh hma lam i thlen atanga Tuibur hmuam da velah ral ven buk a mi saw i kap dawn nia, ṭhelh hauh suang che. Vawihnih silai i hmeh puah hnuah chuan rang takin in sa seng la. Tuna kan awmna mual mawng kawrte lam khu i pan dawn nia. Khu mi luite tin zawn khuan rawn tlanpui ka tum ang. Kawrteah khuan silai kah mai theia inring sa chungin min lo nghak ang a. Kan hnung lama min rawn zuitu an awm phawt chuan i lo kap dawn nia, tia inchah felin an inthen zui ta a. Zing khawvar dawn hnaih lam a ni tawh bawk a, pangkawn ho pawh an mu nghet cherh chawrh tawh viauin a rinawm e. Zamangan silai pahnih kenga a kalsan hnu chuan Ralzika chuan kulh bang chu a han bel chiang a. A chem phawrhin kulh bang tawnna tairua chu a thel chat zui thawt thawt a. Chutia a tawnna ber a thel chah hnuah chuan kulh bang chu awlsam te leh thawm nei hauh lovin a chawisawn zung zung a. A ruala puitling pahnih pawh an tlan chhuah han han theihna tur khawpa zavin kulh bang chu a hawng zui ta thuai mai reng a. Pangkawn ho hian Sialsih khaw pasal tha leh tlangval awm khauh chin zawng an man fai vek tih an inhria a, tin Lalmual lamah vengtu an indah uluk bawk nen hetianga an khaw lam hawia chet rawn thawh ngam tur Sialsih khua an awm tawh lo tih chu an hre chiang em em a. Mahse, an khua pem thar kut leh lam bul leh an ruala rawn pem lut ve tho lian zinga te chu anmahni rawn ngaihven a, rawn lamtu tur fapa pasal tha an nei a ni tih nen lam chuan an lo hre bik si lo va. Chu chu an buaina siamtu tur pawh a ni ve ta chiah a ni. Chhunzawm leh zel tur.